subscriber te kalo le leta hey covid vela vangin re vang fanga ke ni pon re gan ti ni chu wang chuan hey kana thleng khom le thea wasut member te po video te hari go theng ber ron dang tumanga mami ang comedy ang drama khati ang chi ang ngorngon dilo content chi rang rang chi te po kha ron da le ka ron da kan tum to nga hey nge prank te vlog ang chi te mo le hey til dang chi rang rang chuan hey kan thien ho wasut member an sai ve thing kan ma hey ke te le mi dang te po Mahse sai thiam ti soi chu ne ma se kan uluk the me ba chuan chu pakhat pe chu record sa kan ya kan ron da tu na hian kan ka thiam le thiam lo chu comment lawa en phatang Zirna nang ai am mel tra an lo katan parvul mai te la thei chang an ni ve te se o pia tu ti tan tanwa Mahse thiamin ti emo cái ni hoi chu fui por thei de kan nia min fui por thiam thui kan zom ma ya min fui por thiam chon kan phur vel tu ka karon tile ze lang pai phatu